Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu tuipui kama nge thaler lama ti Arizona USA Dina Fish kumsom nga paruk mi Chanchin ani kapasal Lauren anen kan na tho chak song tak kan thok duna ani chumi tin he na turon pe kong a lo ting tak ni in ke ero chu Advent Health Development lama ka thok thunga chuwang chuan Florida tuipui kam nun chu nuam kan ti hle ani ma se thil engemaw kim lo om tat ang hian alanga pathian shwaina zara full time atho dun thei dilin kan chongchai thina chuti lain kan tu le fa te omna Tennessee ti lo mundanga tho ero kan purchi alem lo chu ani ri siam deuh thutin North American Divisiona Women's Ministries Whitehot Conference nei na a katel ve a chu hun chu pathian hne na chongchai le ma ni in lan thar le na kun poimo tak mai ani a engemoti in Holbrook 7-day Adventist Indian School in thil apho chwana boot kyanga kakalte miala chuta zirlai te kut swak luma siam moi tak mai te chu ka hmu a keipo chuan sakor sammanga siam thil pathum lai ka lei ve ta ani chutia thil ka lei lai chuan angak tu nu chuan engna nge ka tho te min zota development lama ka thok ti te kan shil ta ka chuan chuta nu pakhat lo om ve chu phur tak hian akoka ani hi kan development director ani hi tuna hian achol to maidona ti in asoya ani chuan Holbrook chu Arizona a om ani thumin shila kei ero chuan chulama inson thei kan nilawang a ti in kangai to a kei ni nu pa hi tuilama hian kan ti kher ve a Arizona thaler mun chu kan khosak chak na zinga atel lo ani tharuk alo liam le a Lauren anen chuan kan chongchai dun zela chian pakhat hian Lauren anena Tennessee Southern Adventist University a social work professor naruak a om thu ashila chulama pem zai kan rel ril ru a Lauren at chuan kumsang ni som panga a General Conference session Texas lama San Antonio neya tel atum le nu a chuta acham chung chuan Holbrook Indian School in an kut chuak thil te an pho chuan mun chu atlo ve a chuta dor lo ngak tu nu chuan Lauren a batch tara horop LCS WT chu a hmu a kha license clinical ti na lam ani MT in azota Lauren a chuan alu abungat ngata license clinical social worker ti na ani ti ashila chunu chuan phur tak hian chutiang mi pakhat chu kan mamo asin ati a Lauren a chuan tlema hlau thong deuh chungin an nui saka kalson le ngal mai atum lai tak chuan anupuin engna nge atho te chu azot ta zela ani chuan Florida Hospital lama development na athok ti ashila chunu chuan chutiang mi pakhat chu kan mamo ti in apasal Holbrook principal chu ashil ta thwaya anu dewa Lauren a chuan thil omzia chu min shil ve thwaya ke chuan ani tak chu a ti in ka changa cholkar tamwak lo nuwa chuan cholmanga Holbrook chu tlo chwa ve shim kan tumta a chu mun kan thlen chuan Lauren a chuan Southern Adventist University achangin ko na adonga chuda na chu azom lo ril ru apwai nak mai pathian shwaina mun apyanga kalzel du kan ni tak le tak lo chu fia in kan om ani ti sha drup na kaneita ani Lauren anen chuan Holbrooka thoktu tenen darkar kwa emolai ti hona kan neya Native American no pangle chalai te zinga Rawngbawlna nei chungchang de ulir kan soitang ani rilrulam nat na le nuntong chalo ngong tuar antam awangin Christian counseling lama thoktu tur nei andu thute kan sheta zela chumi zan chu kamu hil hlei thei ta do tlat mai ma se atuk zinga ka har ma in karil rungai to na a hian Holbrook lama thok theini ila acha omangi o ti chu a in thum ron ta tluk maya khum atanga zuang thau thuta bookshelfa lekhabular tak pakhat chu la in kan keu zui ngala General Conference session a kan don ka ipte chunga om chu kan phora abu ming chu follow anytime anywhere at any cost ti Don McLaflaherty zia ani chuta chia chuan pathian in Holbrook Indian School a thok turin min ko ani ti ka chiang ta ani pathian hne na chuan Lauren a thinlunga
chutiang shatir na chu peve turin kangena ka chongchaya kan ngak zui deuh wangwanga chuta changani sari na a Florida kan in kan lu lain Lauren at chuan pathian in Holbrook muna thok turin adu ti shat na anei thu apuang veta ani chumi tlai chuan kan lekha poimo te the lutin kanin siam chanta ani karni nuwa chuan roi kan nita Holbrook khenga pathian shroina kan zui awangin kan hlim hle ani kumthum kalta a 13 sabat tholom phaltaka in tho zara Holbrook 7-day Adventist Indian School New Life Center antia chuan New Gym le Health Center bulchan alawni to a tun quarter a tholom manghian chunzoma sakzo ruahman ani sakzo ani huna chuan America rama Indian no pangle chalai te zinga nat na luar tak thawlu tukte lungnat na te zunthumte ril rubeidon na le mani in thahi nasatakin alawzia omthei beise ani khati zongkha rongbawlna chanchin kan ngai thak thei ta chu ani e